Helai hian ihh Biterian Puapi hovin an hna tlang a hei an biakin compound vel hi hnim hian sam a hei eh an ni hi ih member tam si loh ah chuan entawn tlak deuh mai an nia ih engkim hi a nihna tur ang hi enge an ti puitlin ve vek zel mai a hei aw e ih pawl reng reng chu hruaituna zir hi a lo ngai a ni tih chiang reng mai umm Puapia Puapia aw aw Puapia hovin hei tlangval eh thalai ten an sang mek e hnatlangin an fakawm khawp mai. Fakawm em em te vawiin biakin tihfai hmun tihfai hnatlang an nei lawk a kan video lawk chiang pawl ropui fakawm em em te umm hetah aaa umm pawl ropui fakawm em em pawl tlem te ah chuan entawn tlak lutuk an nih ve na hrim hrim hi hei upa tual upa. Purinpuia hovin an lo umm helai hian an lo che mek a a khutah Puapia umm khulai khuan a bei nasa hle mai a khu Puapia heta an tlangval fel te thalai fel ten nusa te an sam chak hle mai na chirah an tan chauh maw ka tia hei an sam zo titih deuh reng tawh mai a umm hemi te kohhran hi fakawmna tam tak an nei a han sawi lawk ka duh a an ni ang a member tlem hi hmun dang chu ahh a tawpah hian an hun tawp lamah hian an pherh duh riau a umm hei an ni hi member tlem te member panga vel lek an ni a mah mahse hei kohhran lian pangai angin engkim hi ih an ti puitling vek a ih hmanrua te hei ih eng nge. Property pawh an nei tha an nei kim an fakawm khawp thin mai hei an umm pawpi hi eh a lo awm chin hi hriat em em a inhman chin hi hriat em em ve tlat hi umm han sawi ve ka duh han sawi ve ka duh hrim hrim a aw khu khu lai kawng khu sam nasa mai a. Thalai te an nei tha ania tunin an kim lo lutuk a ih mar chu hei a awm chhun chhun khua awm chhun chhun te vawiin hei biakin hmun tih faiah an han che chhuak leh vek che chhuak leh sang sang a umm he kohhran hi kohhran pawl hi pawl tlem te siah chuan entawn tlak em em an ni ih an chak em em tih kan sawi duh a ni. Helai hian kan VC treasurer fel em em mai ih VC election leh pawh vacancy awm ber pawh aw la kan ngaih a ni vacancy tih zawng khan sawi teh ang amah hi zawng lai ni vin VC election leh ah hian aw ih khami full vacancy tih kha chu englo chhas te lam a nia. Tunah chu election lamah hi pawh hian vacancy hi a lo awm a ni tih kha ih kan sawi duh a ni ani hi ih eng nge hma eng ber a ngaih tunah kan VC member ah chuan hma eng ber a ngaih a ni umm. An tha helai han sawi leh lawk ila helai veterian te hi member ngaihtuahin pawl chak deuh mai an nia entawn tlak deuh mai ah a lawk hi a mihring awm hi an lawk ve hrim hrim pakhat a ih SK pahnih an nei a doctor an nei bawk a chawi pawh i south ah hian doctor pakhat chiah a awm a chu chu an kawl tlat mai a ni chuan ihh hetah kan bank ihh rural bank hi manager pakhat a awm a chu chu hemi veteran member tho hi a ni a chawi pawh kan officer chu chawi pawh south a officer chu an kawl deuh vek a ni deuh mai chu. Aa an phui si a a midang te pawh hi an tangkai a tin hei kan VC treasurer. Ih fel em em a awm bawk a a midang te pawh hi an tha hrim hrim a an tangkai a ahh eng nge an inpek na thuk hlawm a umm khu vawiin hei biakin hmun tih fai an lo nei a an cylinder te hi an cylinder te hi a lian a sei a nia ih aw aw hei hei hi sei tak a ni cylinder pangngai a ni lo a hei sei tha a nia hetiang hi pathum nge ni an nei a khawtah inhnuai khuan tawpah. Hemi kohhran pawl hi e tlem te ti lo hian e hei mapuma siama te chhungkua pawn nge pi ri zawk nge remchang a zawng thiam a hei vawk chaw ih an in la ngah der tawh a hnatlang pawhin e an fakawm. An tha lai te pawh a inpe em em bawk mai maw fakawm deuh mai a nia. E tawp hnawk an hal a al duh vet vet hle mai umm inchhungah khan al duh vet vet hle mai. Hnim kha khalai mi kha Sena khalai hnim kha lo bawm lu hmiah rawh Hemi hnim hi tiang kang vek rawh se hi maw Khatiang meipui chuan a rawh vek ang. Inchhung khi a khu dawn tihna a ni mai. A khu duh khawp ang. Tha lutuk tha lutuk e. Aw hei hnim hring khan han paih lut a. An hnim hring hi ti hianin bawm lu E a khu lutuk a fatu ho inchhungah an awm thei lo e hei eee pui mai mai khawp mai inhnuaiah thil an hal a. Hei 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 a khu lutuk a piri chu hei mittuar chhe na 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 hi a la awm tha hei a pui eee chutah a hnuai khan han ti lo lo a han hal khuk ve hi e umm eee inchhung lampang an hnawt nasa mai hei an tiu darh dawn. Hei ihh chawkadar biakin chawkadar pi sawmi leh pi ri hei kan VC chawhbisawp VC treasure in hei step inhnuai luh inhnuai sunday school hall luh thlak nan an lo ti fai a fai nuam hian a hawn dawn hle mai. Nia hei savawm ka tlawh lumna kha ka han chhuk thla leh thin a ih nge laiah te hian alo la cham bang em tih kha kan han en nawn leh dawn a ni ih savawm hi hei tunlai fur a ni a hei ih. Lam khuang tih te ih vaimim mautuai hetiang hun lai hian sahrang ho hi ah enge a hnaih a hnai vai duh riau mai a mahni pawh kha kan intawng a nia sakei pawn ih vawk suma te alo la reng ngawt a kha a bik chuan savawm hi a hnai duh a tichuan mahnia ka tlawh lumna. kan han chhui thla ta hei umm kan han kal nawn leh ta ih a chhan chu nimin ah umm hmuh an awm tlat mai a a lian khawp mai an tia mau a lo khu khu lai mau khawn lo ri pep pep an tia ah engtin nge a rap puak nge umm a lo ri pawp pawp mai a a che luih luih mai a thing hi lehnghalin an tia a umm ka zu en nawn leh ang e ka tia hei hmanrua pawh ka keng lo chempui ka keng a chempui te phei chu savawm te chu intawk palh nila bei chi pawh a ni lova amaherawh chu Pathian zarah ah vawi hnih chu kha sapui chu vawi hnih chu ka lo dah tha ve tawh a ih a tih dan hi eng nge. Tun hma sawi tawng khan tun hma karate vel kan lo zir judo freestyle vel kan lo zir kha khawi ang eka hman ve tak tak na te hei ih sapui vawi hnih kan tawh ah chuan a lo tangkai reng mai a umm enge ah thil dang hei hmanrua pawh ka nei lo va chu ka sapui han ih tawk pawh chu ah enge engmah thil dang. Ih ah a hmanrua tih nat em em awm chuang lova an na em em lo ang a amaherawh chu umm enge kan ah enge tun hma kan thil zir te an tangkaina kan sawi lang ve mai mai a ni e chuan chhungkua hi. Helai hian a lo ri chho pawp pawp mai a an tia hei helai tak hian ah ah eng nge hei huaisen thil ni lung khan han en chiang dawn a ih a chetna hnu hma te a lo awm tak ang khan han en chiang dawn a nimin lawkah a lo ri chho pawp pawp mai a mau vel a puak pawp pawp mai a ih eng nge ni ang aw an tia amaherawh chu hei thing. Vel hetiang lai vel hi a chet luih luih tak avang khan ih eng nge a savawm a nih dawn hi tiin an han hnaih ngam lo ta a ih mahse hei ih kan han ah tunah phei chuan hmuh theih in a awm tawh lo ang a amaherawhchu chu kan han mipui te an thlamuan zawk nan kan han ih kal hrim hrim a ni a leh hei rawpui an lakna tui hrep hrep hle mai an lo la nasa e rawpui awle. Tui leh hian. Sava ni nge ni lo tlan aw i che luih luih mai a. Nge ni lo tlat no sava in che luih luih mai a. Ram an kasa ram palai lengah a lo awm a kan la dawn a ni hnah pawh a no tha khawp mai ram palai lengah a lo awm a ram an kasa hi kan la dawn a ni ah hian a tam chu tam lo va mahse ei khawp chu lak tur a awm thei mai ang. Ram an kasa Pui tak a ni pui tak a ni pui tak a ni.